guys subscriber te hei tun chu fiar tuiah kan kal dawn ah sorry aw fiar a tui leh nge kha siam a chhano neihna ah khan an kal dawn a ka rawn vlog vak theih loh chhan chu nimin ka chu a lum bawk sia rui ka hlau nen khan ka khawih tha ngam lo a phone hei ka seat ngaiah malpui ka bula chuan lo hlau em hmeltha hmui chu zo hnar kaih luang ham a ni kinah kan lo lang leng a bus ah kan la chuang hria a duangin lang thei aw rema pawh lo inti hmeltha aw tah leh rini te tunah ka chanchin rawn update thei thin ni e siama sin lo neihna ah kan kal dawn a ni kan lo awm e kan inhmu leh dawn e vai ka hmang vek chu. Siama tiraw kan kal dawn tunah hian ti chho tan nghal tha siama sin lo neihna ah kan kal dawn a ni hei lo ngan dawn khawp mai ka hah nghal nunrem phur thak nge phur nunrem phur thak nge phur. Step vel an siam tawh zawk a ni lawm ni ui vlog mai mai chi pawh a ni lo hruai hi a rapthlak tuk kawng ni e tharte kha hero an teh u an lawmna khu. Hu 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 sang lutuk a chho pawh kan la kal lo a chhuk zawngin kan la kal zawk hmanhmawh kal chi ni lo nia. Hei hi hei tha siam a a se a se nu nena an lawhna dik tak chu ni hi a rapthlak lutuk hei a lawhna dik tak chu a hei hi thar ah ka rawh le khawti ṭan ka sul e thar. Nun rem ka la ve chak tia ka lo chhuk lai te hi ka duh ve ka rawn ding ve dawn ui ngaw rawh a thu chunga chhuk te angai ka la ve chak ka va ding ve dawn thla la lawk ang. Tharo thla te kan lak Nun rem a va dai nuam ve tawh Vawinia hian TKP Pukpui West ten Hello keng mai aw Tha siama sen lo nena kan aw la nun rem photographer ah saw ti lai a ni lo Hei sawmhnih ang kan va tam hmel ve Sawmhnih rual aw ni lo tlat. A sawmhnih chin kha chu let thiam ru. Sawmhnih pakhat chin kha let rawh u. Aw. Ui pawn. An kal mek a. A va ngan ve. Thiante thenrual lungduh ten in hmuh ve ka duh sia. Ka sap sak a rai ber ten. A hahthlak hle mai ka lak reng peih ka ring lo hei ui pui tawk tawk lutuk ui a pui lutuk tawk tawk mai a ui haw rawh a. Chhuak ta e hu san dan chu khi lai khi tan tlang khi khi tan tlang ania tlangval ve la in post mek ani tha siam a senau nei na tlang chhip ah a sa hle mai ni sawtah kan ha tlang ani. Saw ti lampang chu eng khua nge kan lut lo tiraw tikhan nia em. Hei saw lampangah saw kan kal leh ang nubawih saw kha lo keng lawk rawh chhuk dawnah ka lo lang aw e hei shooting suau suau mai thanbawi te khu khu eng khua nge ni ta le maw sang tha si khi khi tan tlang a ni lawm ni khilai khi chuan. Lalven tan tlang chhip a i chhip a awm. Tlai bang khian maw? Aw. Tan ta bang khian a siam a kha a zuang thla. A dam rei tawh lutuk a. A amah leh amah a ineng lo ve a ni maw? Suicide aw. Aw. Ai tak tak chu chu tak tak. A nuam lutuk hei. Helamah hian group pawh an awk a, awm khawm lawk ang u aw. Group photo a nei ve lawk ang un ti ni chu la awm awm. A chhuk kha chu chhuk ni tawh mai se. Ui a lo pawn e aw a nalh zawk maithei.